le thir tu ten zawain chi bai ka lo buk le effect chewa RF duati laugh and share channel ak lo lom le effect chu ni hei vo in chu tunlai mishing an glow thei to em ema glow kit ke lo shit vedan chu ni ma hey in sha tangin me chi tan chuan makeup te hi atangkai ve ni chu mo makeup mangai lo ti hau kha chuan mangai lo ni me a ke chu ka mang thid ni chu mo makeup tel lo chuan engma ka ni lo ni voina han mo chu wang chain tunlai hi iglo thei reo me hi miron ti ve thina engma ni lo mel che em box hi thau kha ma se ka glow kit kha le ka skin care mo ka lo shil ve don chu ni chu chuan hei ni kuma khanin video te pokalo siama intik lai khan nge ni kum ma sa jok pon me thia ka mai kha bol ve vak ni chumo khata khan ka mai bol na chan kha ka han zero ve nga te he ki chu in chat angin ha thok mi ka nia kut na thok mi ka ni a chuan pona te ni sa te kom na se ma skin care poi mo ka ti awang hianin in siang she lo ni chumo vun skin care a hian ki chuwang chuin ni kum ma sa te po khanin Korea skin care te po kha ka han lei ve a ka soi vek to kha ka video en thin chuan in lo hrianga ta khan enge chan ber po ka she to big lo ke ma kha chu ka vun ka mai kharon bol ta vak ani chu ke ma hrisel lo na ina akin til nge po ka she to big lo ni chumo ka chu engpo tu ni se chu soivak po ka tum to lota doctor po ron lawin ti mela ke ma in ka in zir ve a katana ka vunta na thatur ke ma ka in sha chana nga in chu na te po om ve thei thau ta ka tia chon khata khan ka cholesterol te alo sa nga ti te po ka soivek to khamo chon engpo tu ni se chu ka in enkol dam to he ka vun chu in hunga mi vun ang chu kan nei phachuang lo ta ni chu ma se ke ma to ka chuanin he mai aduk lawa abul lo chon tha ka ti mai thin ta chon skin care man tau de hi angai ti lo na chen hi ka nei ve to ni chu ke ma chuan mo reliable to kan man reng thei tur ang man tlom thasi ang kha ka zong ve ta ni chu chuan ni kum chung jong ka skin care chu kha vi khat bo hemi ka lei teu tuma ka lo vlog to tho khamo hemi hi em caffeine hi ni ta a em caffeine moisturizer le em caffeine moisturizer le sunblock le a face wash kha kum ton ka mang to pani chumo serum pakhat ma ka mang lo ne ni kuma khan mo hemi te sethi til ka man jon a sethian ka mang thin ni chu a sethi ka du thin ta chuan khami a po khanin hemi kha setin ka cha chuan entirnan discount te khalo om ve thin ni chu khang hun lai khan ka cha khol wa ka te khan ka mang char ta sunscreen hi mana nuam em ma a cream po hi kojic acid hi 2% ama niacinamide 1% omta ni he a cream bi ka hian mo chon asan screen po kha oma indu chon nai ka chai ta om vek cha thin ta chon in shevi kang skin care chu ke ai pon in sha anga asing ke ma ina ka ngeya ka lo share ve du chu thil kan man chuan enternan asset ang hian mang theila sang company sang hi mang lawila ti te po kha ke ma chuan ni chu a thok thabi kin ka chani chumo a face wash thlengin ka mang vek ta chuan ni kuma khan serum pakhat ma ka mang lawa ma se he kum khatte lo liam to ta ka skin care khathak kha ka chak le ta ni chumo chuan he ka glow kit ka lo mu le lo kang chu he miss clear hi ka glow kit ania mo miss clear hi ta hianin color set chili oma chuan he mi hi nge tinge an tlet phet thin ka lo ti thin ni chumo chuan glow kit chi sang oma chuan he ka glow kit ve ni mo chuan he chi sang omta he tia internan ti han he tia ka han ta ti khan alo tleve phet ni chumo ti han he lo tleta a hel narngul te kha min lo nei tir ve ti meng lo lang ti moi ve ta mi te hi an lo glow thei em a chuan he po hi sei ha ka naw ma te min pek tho ne tiang hi an mang shin ti po ka shelawa mi hi an go thei an tle phet chin na ka tia chuan he tiang te hi lo oma chuan ka han mang chin kha lo thare rewa chuan hi blusher ang type deuh khan man thei bo ka mo he mi hi a red deuh hi sira den kan mang me ta chu an tir nanin moisturizer te sunscreen te kan noi zo vek nuwa khan nge foundation chunga khan hi kan mang me ni chumo chuan ti khan min lo ti glow ve ni chumo mai te kha lo ti glow ve a chu ka glow kit mo ka glow na thuruk chu ni chei ni chuan eyeshadow hianin nya tu nai chu makeup collect
ka collection hunaron thleng le to a chuan chang ka lo hrit le chu he po kha karon vlog pui to kha makeup ti mela skin care ka cha chu tumin chuan ka ngei ti kha ka lo puang chhuwa ka ni chuma he mi ka man mang char chara kum khat nuwa a tha em a i vun hi chu tiang kha tiang chuan min te ma som se chuan ka vonga u su chuang lo ta ni chu chuan ma sengin kan mai duk tur ang te kha aveng ve a chuan kan mai bol tur te aveng boka hi ka du na chan chumo clear glow and ti thunga he ta han for pigmentation and dark spot ti ta mo chuan a tha ni chu vun hi a moist tha tho bok ta chuan vun mom hlur tur ang kha mom wanga bol ang siam thei tur ang kha he hian min veng ani chu chuan he thil hi cafe na chuan ka fak em a tha ka te ka ngei bok ni chu mo kum khat chung tup ka mang chuan skin care kha kan thak do na he kum khat te lo liam meu chuan dang te ka mang chak ve ni chu ton lai lar em in shanga he pilgrim hi ka mang chak em a ka han cha ve ni chu mo hair care thleng khan and hair treatment thleng khan ka cha pilgrim hi chuan ka mang nual to moisturizer te po ka mang amo chuan a tha ka ti ki chuan pilgrim khamo a chi sang he sunscreen te po tinted thau te oma tinted kan ti chuan color nei sunscreen na color nei he po ve de phet ang chi khan ta ni chuan khang hau te po ha ka cha an tinted sunscreen po kha tharewa SPF 50 ni thau ta chuan he hi ni ta ni he tinted sunscreen mo he hi SPF 50 akeng tela chuan apo ve ni chumo na kina karon review nga heng te po hi top lama mo karon enanga chuan hi brightening serum antibacta a sunscreen serum tel nita SPF 50 thau nita chuan hi hydra glow gel sunscreen ani le bok ta mo hi po hi a thareu bok thau ni chei po hi mo chuan ti han ka han mang kwal ve a moisturizer chu karon phor to lo me in chung lama han ka da de ya kha po kha a thalut to ka ni chuan moisturizer kha nem he soft pa chu bur khat ka mang zo ti hlom to a chu ta tang chuan review karon nei thei chau ni chuma bur khat ka man zo atangin a chan chu hi country of origin a hianin Mumbai Maharashtra endita masengin heng ho hi Korea skin care base an siam ni chom zia chon mo Korea chen khaton Korean ti der ngo zia Korea ni lawa Korea skin care base an siam India ina an siam ni chumo zia chon Korea te Spain te inja na cho injak nuala khang ho skin care base an siam ve internan rice water te tiang te pokhan tel ve a that to pani chumo an ma ni hi he kan chat angin ansa India hi tiang lama han asang reo zo kamo heng Japan ti ang reng haute Korea ti ang hau ai te po hian India han ti that du chuan an thiam ani chumo ni thiam tak tamna ani ta skin care te po an han ti tak chu he te po hi India thonia a tha em ani chuwang chuan kan lei phak tok le kan man reng thei tur ang hi vun en kolnan han thang thiam thinila tha ka ti ve me of in chu he ka glow chante karan sei ve ni chuma chuan hi tunla hian in cha na tura chuan keima atlom ka cha na chuan mo en lo kha Play Store tang khanin pilgrim ti ka in lo download anga kha mi site tang khan pakhat lein pakhata free ni chumo tunla hian chuwang chuan lo cha veru pakhat le pakhat free in du chuan Play Store an lo in download anga pilgrim site khamo ta chuan pakhat le pakhat free na cha the ti khan atom lai khan ka in stock thin ni chumo chuan tuna hian cha hun lai ta kan ti kha kan soitelanga chuan ngoro kan review ve shimang he sunscreen gel hi he hinta mo he ti hian om ta ni chuan he a sunscreen hi white cast eng ma om lawa tian aral vek thei buna hian mo chu a that na em le man nom na ni ta he mom hlur lawa chuan a hul deuh ma zok tlem chuan mo chuan a hul deuh ma zok ka ma sengin hemi a sunscreen serum ho hi te hi chumo a moist hlek zok hydra glow gel ai khan mo hemi hi a tui deuh tlemin a tui a watery ve deuh ni chumo tui dewa ma sengin a moist tha he a lang glow foundation han nei po hana chunga han nei po khan mo a lang glow ve reuh tlata hi mana nuam ka ti to pani chumo an sunscreen a chuan hi kan la le zoi mo hi an moisturizer ho chu ni ta a soft em ani chumo
kan en le lo ka nga chuan hi vitamin C brightening moisturizer ania chuan kan en lo ka hi ka mang zo tep to mo athat na chu ke ma lang tran to a night cream ate ka mang to pa nuam top ni chu mo mai han tho te hian an nem the pa mo he ti hian vuna alu tha engma nuaya var nuwa white cast kan ti ang chi var sep sep ang kha om ve lo ni chu mo man hi nuam em me ya tom boxi a pakhat le pakhat free chu a tha ni top me ni mo chuan zali som ko panga in pahnih lei thei ni chu mo tu na hian chuan ani lo zo khi chu hi amana in ang lawa cheng zathum somli panga in pahnih lei theia chuan hi agram a hianin gram somnga ang chi kha gram somnga nia chuan hi kat en le anga hi vitamin C lo zok oil free gel moisturizer ni ta hi chu mai mom ta nin ta mo mai hi khwaron lum chuan mai te mom ta a du ai khan kan mom lang mom thin ni chu he mana nuam to phe po hi mo ma se mai ro tan chuan du ai aro lek lek in ti mai thia he ti han mo ma sengin he ro ti a khan dry hul ang kha ani lawa mit lem lo ni chu mo moist ve thauta ma se hemi pakhat ai hian hemi asen deuh chel ai hian hemi hi aro deuh zo ni chu mo kha kha nya in an lo ve na chu mo noi hian chuan ma se anuam lu tuk thau ni ti kha kan soite langa chuan tun tom chu hi serum te kan cha tela he serum hi vitamin C serum ania chuan ta hian niacinamide 5% oma 10% vitamin C ani boka chuan niacinamide nena in pol ta mo chuanin glutathione na tel ve bok ni chmo hi zan lama ka mang thin vitamin C serum hi mo chuan thil chi thuma in pol ni chmo hi po hi tuna atloma zaruk somli panga anita pakhati lein pakhata free don ni chmo hi po hi tiang khan tu nai chu an product how khan discount na sa hei tak hi niacinamide anita chuan hi niacinamide hi mai bul le mai dukte khatiang hotan khan athabik ta ni chumo vitamin C hi chu mai glonan le mai enlo ngauna tel ni chum ngauna ti mela mai ti eng ve ta ni chumo hi chu mai bul le engemo mai duk vel tan khan niacinamide thau kha chu atha anon ti ta ni chu chuwang chuan mandan te kha oma serum ti top te po khanin eng serum nge ti te po ha kan skin care khan kan shed ve te po kha angai ni chumo vitamin C lampang reng chu skin lightening kha aktel ve hlom thin shim ta enge moisturizer ate serum ate po mo kha sheve me taila nge skin lampang kan ni chuang lo ta beautician po kan ni chuang lo ta keima hianina ka in care ve dan ni chumo chu tunaya nya mi te an changkang to skin care tha tak te man to tak te po nyang an lo zuara nge review tha tak nei te po an nyang a then kha chu ma se ataw wang han an thavek kher lo ni ti hi lo soi ve du ni chu keima video kal tang chan khang zong te kha in leivek thelo ni apon moisturizer le sunscreen face wash angtal hi chu mang ve thei ula chu ka du pui khop me chawa ataw lo boka cheng sang khatling lawin khang hauset kha in mang vek thei don ni chumo chu seram po ke po ni kum chung zongin ka mang lawa kumin chu kan mang ve dona chuan ato bera chuan oriflame kan tile dei teng product hi ka variety ve mo ge chu oriflame hi the one hi oriflame hi ke pon ka tireng thin ta ma se tun lai chu ka ti to lawa ka thian ti atangin ka cha ani chumo hi aman pa ngaya kha chuan zaruk le tlem khani ta hi eyeshadow ni chumo se thang kha se nga vel khaumin ka sha chuan atha hi ka tilut tuka hi ka man pe chi ta kanin ka sha ka tia kan cha ve ni chumo kan mang chinang hei in mu ang hian hei hi anita ni chuan hei pian mita hian tian kan hnoi mi ta eyeshadow khatia brush avati kwal ngai lo khan mo tuna pon ka pang me ka chuan a hnoi han hei eyeliner engma dum ka hnoi lawa tiang khanin kamita khan karon hnoi ta hei hi mo are lo shim ani chu nile ngadaya chuan hetia mom alang anga mom angalang hi amom me alawa pher me alo ni ti poka kan lo soite langa a pher me alawa ni le nga daya chuan hetia phi don kha chuan
enge waterproof ang base ang khan omle chuang lauta a khok le tep tep thei thau ne chumo hetia wa khoya ti kha chuan en mana nuam ka tila tu ka hi a side dang en lo ang olive green ang te hi omse ka du khop me olive green hi ai se do chuan nal ka tia ki chu hi chu bronze lampang ania color hi mo hi tian mirong lampang hi ni ta chuan ma sengin sparkle ve hle ka ni chumo hi a shade kha thong thong om ve ni chumo hi tiang khi ni ta mana nuam tu ka ni ti kha kan lo soi pa ni chu clear tu te zawai chung alom thu ka soya skin care hinya kan uluk ve te ponga kan phak tok tok ka man to kher kha tha ni lo ni ti ka lo proof ve na turin ka channel kal tlangin india hian brand tha tak tak nei ni ti kha ka lo soya chon hei oriflame te po hei ngoro kan soya lok origin a hi chuan country of origin a chuan china ni dei ni chuan mo china product oriflame in an lo leya timeng an lo la ti chuan oriflame kal tangin an ron zwar chhuak angani chumo chu hei chu china product mo tiang khanin nge kan china te po kan skin mil angani ta khatiang khanin kan skin mil kha kan thlan thiam kha poimo kati ve ani chu thler tu ten zawain bye bye vek ule